All Israel Radio Station Menashe program hun ani lo to ani leh tawh e. Vawiin chu February ni li ni ani tawh a, 2024 a ni a, chuvang chuan news chu tlemin a pawimawh ber ber chu kan rawn sawi a, sawi hmain lawmthu sawi nain ka rawn hmang leh phawt ang a. Hmasa berin vawiinah pawh hei vawiinah chuan donation thawhlawm a rawn lut lehin chu chu hmun pali atang hmun pathum atang a rawn lut a, a hmasa berin kan unaupa pakhat a hming sawi duh lo a hming sawi mi mipuite zinga sawi a duh lo va, chu chu keimahni upa ho Kollel zirna lehkha Bible zirna upa ho class ata turin pawisa zali a rawn dah lut a, a hlawmawm a ni mahse ka hming ka hming sawi a ngai lo va ti a, mahse ka sawi lo anga a hming a tlungin ka sung ka sawi lo vanga chuan chu min tunge nih hre ang mahse a hming hmasa ber chu Yehezkel a ni. Chu chuan hriat theih mai a bak chu ka sawi duh lo. A lawmawm a, sepai e sepai ho ni lo, upa ho tanpuina turin lehkha zir ho, Bible zir ho tanpuina turin zali rawn dah lut a, a lawmawm a. Chuvang chuan Pathianin lo malsawm ngei ngei se, chhungkawte harsatna buaina neih pawhin a harsatna buaina zawng zawng atang Pathianin amah chu lo chhan chhuak zel rawh se. Chu chuan a pahnihna in hei keimahni zinga awm. U Niambawi atangin ama sawma pakhat a rawn pe lut a, a lawmawm a, chu chu a unaupa Tuvia Kipgena a dam hma theihna tur leh thatna thawka a rang thei ber rawn kir lehna turin a rawn dah lut a, lawmawm a, kan tawngtai sak tawh a, rei deuh chuan Pathian pawh min kan tawngtaina chu min chhan sak ti mai ang, amah pawh doctor ho an beidawng lai an an beidawng zo hnungah tunah a rawn dam chhuak turin a awm a. Tunah physiotherapy a ti a, amah chauhin pawh chaw a ei thei tawh a ni, tawng pawh tawng thei tawh a ni. A khut te pawh a che thei te vek tawh a, a lawmawm a. Mahse tunah chuan a uin pawisa a rawn be a pe piak belhin a dam a rang thei a, hnathawk a a rawn kih leh theihna tur tiin dirsakna chu kei keimahni pawh kan dirsak a nih chu. Pathianin a dirna chu lo tipuitling sak ngei ngei rawh se. A pathumna hi khawngaihthlak lutukin Mizoram atangin a ni a. Chu chu a hming khan sawi mai anga, kan unau nu, nula, nula tia fa hmasa ber neihna a nia. Ruti, Bawitlung a nia, amah hi a fa kha, a fa neih kha naupiang kha eng lovin an ti a, Caesarean in an ti a, an at chhuak a, hemi zawh khan a dam tha thei vak lova hetian a na reng a, chuvang chuan Keimahni nu leh pa te, pi leh pu te tawngtai sakna kha a rawn dir a. Aw, a dik e, keimahni pawh mi naran ka ni a, hetianga mi zawl nei te pawh kan ni lo va, thil mak ti thei te pawh kan ni lo, mahse kan ti thei tawk chu kan tawngtai sak thei a. Anmahni mingin Tehillim te kan sawi a, tawngtaina Rabbi ho nan ziak te kan sawi a, chu bak chu keimahni pawh kan ti thei chu awm lo ni, mahse ring em em in hetiang nangmahni min lo dir sak ro tiin an lo dirna vang khan pawisa pawh Zan nih hiau a rawn dah lut a, Shekelin Pathianin a a a tanna chu lo eng lo se hriat pui nge nge se chuan pawisa rawn pek te chu lo san sak nge nge se amah chu a rang thei berin kan unaunu Ruth Bawitlunga chu a rawn damna turin Pathianin malsawm tawh rawh se. Tu atang pawh fa neih leh hunah pawh heti a Caesarean pawh ngai lovin a pa ngaiin dam taka a neih theihna turin Pathian malsawmna lo dawng zel rawh se. A lawmawm e, chu chu nia lawmthu sawina hmasa berin tunah news kan tan ang a. Niminah vangdawi tlak takin ka tlangval pakhat sepaih ralin a lo tlu leh ta a, amah chu kum 24 chiah a ni a ni mahse Major General a ni tawh a ni, sang lutuk tawh a ni. A hming chu Shimon Yoshua Asulin an tih ni a, Beth-shemesh atangin a ni. Beth-shemesh atangin ni a, chu chu nimina ama sipaite ama hnuaia awm ho venna in amah zawk a nunna a chan ta a ni an tih ni maw? Huaisen deuh a ni a. A hmasa berin a chhuak a, amahin Musalman ho kha tam tawk kha amah chauhin a that hman an ti. Mahse amah pawh an rawn kap ah khan amah pawh an fuh a. A tlu ta nih chu, amah chu martyr tak tak a ni. Chuvang chuan Pathianin sualna eng pawh lo nei ta, lo neih pawh ni ta se Pathianin tifai vek se la, amah chu a bulah chatuana inchawlh turin Pathianin a thlarau chu lo la lut tawh rawh se. Niminah Sipai ho Gaza sipai ho vin operation an tihna hei puk pakhat lianpui pakhat an hmu chhuak leh in a khai. Hemi puk chu a advance lutuk an ti. Englo te pawh an nei, elevator te, lift te pawh an nei, a lo awm a ni. Puk chungah chuan a dan li a ni a, chu chu anmahni Hamas ho officer ho headquarter a ni deuh a ni chu, command center a nih chu. A chungah pawh hei pawisa an dahkhawmna Englo safe an tih enge armera thir chak deuh a kar hi an mu chhuak a aw chu chu an la chhuak khan sing sarih vel pawisa pawh a lo awm a nih chu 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 an pe vek tawh a eh government an pe an pe chhuak vek tawh a ni chu zawhin thil lak theih an enge tangkai tur zawng zawng an la chhuakin chuan hemi puk chu engineering division hovin an kap che vek tawh a ni a lawmawm a tha bai. Niminah bawk Khan Yunis ah Sipai hoin a rukin operation tia zana an kalnain englo ho nen an intawk a nih chu. Hamas ho RPG unit an ti a, RPG rocket kap ho anmahni division nen an intawk a chuan an inkap nasa a, an vain an kap hlawm vek an ti. Mi 28 vel a ni an ti. Chuan anmahni an inthukruhna in kha an hmu chhuak a, an zu en kha eheu. Silai leh bomb leh rocket a kha chu a khatin a lo khat vek mai a ni. Chaw chu a vaiin an tih chhiat sak vekin a pawk nasa khawp mai an tih niminah chuan a lawmawm e. Chuan thinrim thlak deuh pakhat, tunah hian sipai ho hi a chanve vel hi chu an la chhuak tawh a ni Gaza atangin an la chhuakin tunah hian North ah an thawn ta a ni. Chafon kan tih Hizbullah te buaina nah hian maw Ka fapa pawh chhuakin tunah hian North ah a awm tawh a ni. Chu chu eng em zia tunah hian sipai ho Gaza an kalsanna hmun te khan Hamas ho an rawn lut zel an ti tunah hian. Anmahnin an leh an la leh zel a, heta anmahnin an thut phah zel an ti. A buaithlak lutuk tunah hian. Chu chu tunah hian sipai ho englo an zawn lai tak a ni. Engtin nge Hamas ho South Gaza atangin hetian an rawn kal thei e, an rawn kalna puk hi kan la hmuh chhuak lo awm a ni tih kha an hre a, tunlai an zawng nasa an ti. A tam lutuk puk chu a ngaihna a awm hlawl lo. Chuvang chuan Gaza ah hian sazu awm tawh lo an ti. Sazu zawng zawng pawh puk an siam nasa lutuk a, sazu ho an in ti an in zawng zawng an tihchhiat sak vek a, an inchhawn vek tawh an ti sazu ho pawh. Anmahni zawk kha sazu angin an awm tawh a ni. Chu chu engineering ho in An zawn nasa lai, an zawn lai tak nasa deuhin an zawng an ti. Khawi lai nge an lo an rawn kir leh na. A chan chu South Gaza leh North Gaza inkarah hian buffer zone tiin Israeli sipai hovin an thut phah tawp a. North South atanga North lo an rawn kal lo theihna tur khan hetian ramri kha an siam tawp mai a ni. Mahse an duh duhin an lo la kal thei kha a hnuai atang rawn kal a ni tih khan a chiang a ni. Chu chu khawi lai ber nge an la hmuh chhuak lo kha tunah an zawng nasa a nih chu maw. Niminah khan Beersheva ah Mosolman tlangval pakhat Juda ho khua lut a tum a, Juda hoin an hmu a, Police an ko va, Police a rawn kal khan Police in man a tum khan an chiamin Police ho kha vit a rawn tum a chuan Police ho pawn an kap lum ta daih mai a ni. Tha ber mai a ni. Tha lutuk a ni. Chuan Eman-ah ceasefire awm ni ta tura hetia kan Israel government pawh aw chu chuan kan duh ve tia sawi kha Hamas hawn an duh leh tawh lo. Hamas hawn aw hei keimahni chu Israel government siam ceasefire chu kan duh kan pawm dawn lo keimahni siam chauh kan pawm dawn an ti. Anmahni duh dan chuan tunah hian ceasefire awm theihna tur nitinin anmahni ralman ho kha mi khat khat hian an rawn chhuah tir tur zel atangin. Pek chhuak tur, chu pawh chu escort, police escort in ropui deuhin an rawn dah tur. Tiin an sawi a, chuan anmahni pawhin mi pakhat a rawn pe chhuak a ni tinin. Chu zawhin October ni sarih nia Arab misual ho, ui ek ho, kan veh kan ram a lo lut a, mi that a, that te zinga tel te ho, police in a dam a an hman te, sipai in an hman ho pawh kha Ropui deuhin lo chhuah tir tur an ti a ni. Israel governor ka van duh kan duh lo dawn e khai a tihsak leh ta a ni maw? Chuvang chuan in do char char dawn a ni. A tha ka ti mai. Pharaoh pawh Pathianin a duh lohna turin Israel fate chhuah tir duh lohna turin a thinring a thinlung ka ti khauh ang a tih kha. Tunah pawh Hamas ho pawh An thih theih theih an thihna turin ral a mahni an thih Pathian thil thih theihna a langna turin rilru an ti khauh a ni. Chu chu ni mai Pharaoh ang chiah a ni. Chuan Jordan phai phaizawl ah awm ho keimahni Juda ho eh ransa vultu ho hian. Musalman tlangval hoin an beram te an ruk sak an ruk sak mai a, niminah pawh an lo ruk tum lai tak an hmuh chhuak a nih chu. Chak an hla deuh atanga an hmuh a chaw chuan a han um khan anmahni pawh Musalman ho pawh chu an tlan ta. Chuan an en a, an beram te kha tam tawk kha an lo ruman ta a nih chu. Anmahni pawhin police an ko va, police ho nen kalin an kal a, Musalman ho khan hnung an zui a, an khuaah khan an zui lut a, an en khan eheu! Hmun khatah hian a rukin compound lian lutuk ah hian beram kha sang sang sarih sang riat vel kha mi ta ruk sa vek an lo dah tha a nih chu. An ruk ru pawh hi a rap thlak e khai Musalman ho chu a ngaihna awm lo anmahni lehkhabu ah hian ruk ru hi thil tha in an ngai a ni maw? An Quran ah hian ruk ru chu thil tha a ni tihna pawh inziak hi awm a ni maithei sin ka hre lo. Anmahni chu an man ta vek a ni a tha e. Chuan vawiinah news khawngaihthlak lutuk rawn chhuak chu kan Juda mi unau ho Hamas rawn an hman ho tuna an rawn chhuah tir a, tuna an hawi tun thlengah hian an la mu thei lo va. Mumang chhia hi an la nei reng a, chuan trauma an nei tam lutuk a ni. Naupang ho pawh a tha deuhin pawh an la che thei lo an ti. Tunah hian a tam zawk hian tunah hian recording an ti a, an harsatna leh an thil hmuh te an thil tur te zawng zawng kha recording in tha deuhin an sawi sak vek a ni maw. Chu chu nakinah a tangkaina turin pakhat chu e hmeichhia pakhat in a sawi a. Ka ka mithlaiin tunah pawh ka la mu reng a ti ka hriannu ka bula awm tlu tawh silai an kap an fuh kha tlu tawh kha la dah a la thi lo kha. An rawn kalin a kawr zawng zawng an lak an an lak chhuak sakin a rawkin an rape nasa a khai aw Hamas ho khan mi sawmhnih velin a niang an rape a amah chu thi tep tep tawh chu zawhin kerosene an lei khumin ka bul chiah khan an hal vek an ti a au pawh au zo lo na ti lutuk kha hetian aw zawi te ten a thi kei pawh thi lo deuh chaw a awm ka nia che pawh che thei lo ka ti hetiang kha Ka mumah ka thih thlengin hei ka ka theihnghilh tawh lo ang tiin a sawi a ni. Sual lutuk a ni. A sawi dan pawh a awm tawh lo. Chu zawhin niminah khan zanah American siapaih ho leh British siapaih ho vin Yemen ramah Houthi an tih ho an zu bei a, an zu attack a, thlawhnain Anmahni training an tihna leh an in an kalkhawmna leh an sipai te camp an terrorist ho sipai pawh tih turin terrorist a ni. Terrorist ho camp kha hmun 36 vel kha an kap a ni awm e. An tam khawp mai hmun 36 vel a awm thei chu mi engzah nge camp pakhatah chuan a tlem ber zathum zali chu a awm a ni ang a. Chu chu mi engzah thi em tih te engmah report an la hriat lo a ni. Chu zawhin American Air Force hovin Syria ah Syria ramah awm Iran sipai ho sipai camp kha an zu kap nasa a, mi tunah hian hriat ahin mi sipai 13 14 vel chu an thi an ti. Engati nge American sipai ho hetian an do nachhan manah American ho sipai ho camp Jordan a awm hei drone in an rawn kap kha rocket in an rawn bomb in an rawn kap kha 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 phuba an lak a ni a ti. Chuan Iran ho sipai ho camp Syria rama awm kha an kap a ni. Chuan a lawmawm a, American government in Israel tanpuina turin pawisa tanpuina englo billion 70 tunah hian an englo dawn a nih chu, an pe dawn a chu chu vote an pe dawn a, vote chu a ting ngei a tling ngei ngei ang tiin an beisei a ni. Chu chu tanpuina billion 70 Israel an pe dawn a ni. A tam khawp mai ni dollar ah chuan maw. Chuan thinrim thlak takin Germany rama University a zir Juda tlangval pakhat niminah khan a hrian ho, hrian ho tih maiin school a kal ho Musalman student ho an Juda ni tih hriat vang khan an vel tawp a, thi lo chauhin damdawi inah an hruai an ti. Eng nge a chhan tih chuan Juda nih vang a mak asin. Chuan England ah pawh Musalman upa pakhat police an man a eng nge tih an ti chuan hetian a khutah hian acid a kengin a burah Chu chu mi a rawn kal ta pawh kha acid kha tian an mai kha tian a hnuai a nih chu a theh khum a nih chu mi pathum an liam nasa an ti a mai kha hetian a zun vek mai a ti a tui eng mai ang hian tian a kang a tian zun vek mai an ti nu pakhat leh a fanu pawh hetian an pahnih ni khan hetian a lei a theh khum a tunah hian damdawi inah plastic surgery vawi engzah nge an ti ang a hmel mihring hmel a an leh theihna turin Musalman ho hi chu chu a mak e aw khai. Khawvel tibuai tura awm a ni tih hi sawi hi a chiang lutuk a ni. Aw, Setana pawh hian Musalman ho chu a ngaihna ka hre lo a ti mai tawp mai thei a ni. Chuan a vawi khatna turin tuna Catholic ho Pope hian, Pope Francis hian niminah khan ama office atangin thu a rawn chahin khawvel pumpuia Juda ho hetia Juda nih vanga hetian huata tha a velh a tih hi chu chu a dik lo khawvel pumpui ti suh u. Hei hi Juda hawi Pathian fa te a ni. Pathian thinrimna kan tuar ang tiin news in vawi khatin a rawn sawi a ni. Vawi khat a rawn hnih atangah hian Juda ho tanpuina turin thu a rawn sawi a ni. A sawi pawh chu amah pawh duh lo sang sang sawi a ni ang chu mawle. Umm hemi pawh pi chu chu ka zah lo khawp mai. Chuan a lawmawm a ti mai ang. India ramah tunah hian hnathawka Israel rama hnathawka rawn kal duh hi mi sing hnih vel, sing thum vel hi a awm an ti. Chu chu ni tenin tuna an lakna hnathawk tura an an thlan inthlanna hmunah khan an pawnah khan an thuin an nghak tawp a. Chu chu hei Mister Wheelchair ka nen a rawn sawi a, Mizoramah pawh hian a rawn kal duh hi an tam lutuk a tunah hian dirna an rawn theh lut a, min rawn tarpui ta che u keimahni pawh kan kal duh ti a. Tak tak sawi ang tah hian chu keima'n engmah ka tih theih a awm lo va, chu chu ni lovin website in hetiang a zawn chhuak thei a, Mizoram government in tak takin a ti thei a ni. Mizoram government in central ah hei hnathawkna duh te hi keimahni inthlanna selection an tihna office a kei Mizoram ah pawh rawn hawng rawh u tiin a dir chuan central in a ngai pawimawh a ni. A rawn hawng thei a, chuvang chuan khatah khan a kal thei a ni. Chu chu ka lo hriat dan a ni. Aw. State kha anmahni state a awm kha ten an kal duh te an awm tak chuan anmahni state government nen ah khan an dir a, central nen min rawn dir sak rawh u keimahni pawh tah hian rawn hawng se keimahni pawh kan kal duh a tih kha an en thla dawn a an test dawn a ni. Hetia a kal duh apiang kha thlan a ni nghal lo a ni. Enge in a thawk theih tiin hei selection an tihna khan hei an siam teh hei an siam teh hei an ti teh tih kha an en a, a thil tih dang kha an en a, aw hei thiam hi a nih hi experience a nei tawh a tia hriat a nih chuan an thlang a ni maw. Chutni kan utane kan unaute Mizoram a awm teuh pawh in duh chuan in government nen a lo dir rawh u hei center rawn hawng turin inthlanna khatah khan a tha ber ang. Vawiin a news chu a tawp na ni mahse ta he thil pakhat khan sawi duh a thil tak takin ka sawi a ni. Zak chungin ka rawn sawi dawn a. Tunah hian mi tam tawk hian min lo tawngtai sak rawh u tiin dirna leh pawisa te an rawn dah lut a. A lawmawm ka ti a ti mai ang mahse thil pakhat ka sawi duh chu. Tawngtaina a tangkai leh a tangkai loh chu ka hre lo ni mahse Hetiang min min ring em em a tawngtaina dilsakna tura a rawn sawi hi keima keima that vang leh keima thianghlim vang leh keima Pathian thu chak vanga tawngtaina tha a ni lo tak tak ka sawi ang. Keimah chu engmah ka ni lo. Kan tawngtaina a that tawk a that a lo a lo tih theih a lo awm tak pawhin nu leh pa te pi leh pu te tawngtai vang a ni. Keima vang a ni lo. Keima Kei hi engmah ka ni lo, tak takin kan unaute zawng zawng hnenah pawh ka sawi a ni. Tak tak sawi ang, Rabbi lian pawh ka ni lo a, zawlnei pawh ka ni lo va, hetiang Pathian nen in direct a inbe thei mi pawh ka ni lo. Nimahse, rinna neiin nu leh pa te, pi leh pu te nen nitinin Pathian thu kan kan zir a, chuan Psalm te kan chhiar a, Chuan tawngtaina Rabbi ho nih hetiang tawngtai tur a ni tih a tawngtaina ziak sa te kha kan sawi a, chu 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 bak chu kan tih theih awm lo va ni mahse mi hian rinna hi an lo nei em em a chuvang chuan ka in inthlatlung a, ka zak pawh ka zak a ni mahse lawmthu pawh ka sawi duh a hetiang min lo min ring min lo ring a nih tak chuan ka lawm e tih bak chu ka sawi thei lo mahse tawngtaina na lo thawk a nih pawhin a tak takin hemi hnathawkna chu khawi atangin rawn kal tih chuan nu leh pa te pi leh pu te Kan vai kan tawngtai dun hi a ni. Chuvang chuan a lawmawm a. Damlo te pawh tuna tawngtaina rawn dir te zawng zawng pawh a lo dam chhuak fak na turin keimahni hetia tawngtai ho zing kei tawngtai ho zawng zawng hminin Pathianin min lo san sak se. Anmahni hetia ring deuh a hetian dir tawngtaina lo dir te zawng zawng chu an dam chhuak ngei ngei na turin Pathian anmahni zawng zawng chu lo malsawm zel rawh se.